Mei che pakhat hi dor changkang taka kornal vak lo le bek man tlom takengin aluta alandan mai atang chuan dora thokte chuan anlo en niam pha hlea masi chu mei cha chuan mi te makti khopin tlereu makta duai chuang man chu alei loi si movie bultan na chuan mei che pakhat Miss Jenny chu Mitchell dor lian taka chuan lutin chulai dora thok meni chuan lo lomin athil le en kwal pui turin aloin pe a Miss Chen chuan athil leidu taka chat lo wang chuan meni chu engen nei te zotin meni po chuan an thil zorte chu en kwal pui zela chulai dora lo thok ve meni chanu chuan meni chu lo pot pengin engwanga chu tiang mei chia laka ahun khoral du nge ni ti lo zotin engma le tak takarin lo thu lo chila meni ro chuan a chanu thu soi chu engatan ma ngai lovin Miss Jenny chu an dora thil tharte a ko mu chun zom zela chutia ti pa chuan Miss Jenny chu enin thomno zorna lama a hruai le a bek zorna lama te hruai zelin Miss Jenny chuan adu ala mulo chewa ni mel neni chuan Miss Jenny bek chu enin engma soilem lawa rilotea meni chuan Miss Jenny aduanga mulo ti shain thildang zorna hmuna a hruai le a leather phei khokte chu ko mu ma se thildang chuan Miss Jenny mit chu ala tatlat zok mai an tlereu zorte chuan Miss Jenny mit chu la in meni chuan tlereu zor chungchang chu zot fia meni po chuan aman to dana zir chuan lo shil fia zelin Miss Jenny chuan chung tlereu te aya man to zok chuan zuarim ni ti zot le in meni chuan an nei thole makta doi tam tak manani ba ka abik taka siam vek an ni thu chu lo shila Miss Jenny po chu alungoi ta ti sha takin chung tlereu te chu le adu ta ne meni chuan makati in amak ti mel chu thup sham sham atuma Miss Jenny chu aleidu tak takem ti azot nun le ta hialani Miss Jenny chuan aleidu tak zet tholo soi nun le a chuti lai tak chuan lindai chulai thok ve tho chuan an thu soi chu lo sheru in meni po chuan Miss Jenny chu VIP ho omna room a hruai lut ta a Miss Jenny chuan adu ang taka thlan theinan ketlok a momo thu soya meni chuan ketlok lak sakin uluk tak chuan an panhe endonin kong khar chuan hanin khar khuma uluk tak chuan an tlere uzorte chu entir zelin Miss Jenny po chuan adu tak chu mu veta meni ne na chuan chung tlere te chu atak taka mu to em ti zotin meni po chuan an training laya video a amu bak ala mu ngai lo thu shilve a meichia ten tlere le diamond an ngai nat zia te shilin Miss Jenny ri ru po ane hle ani Miss Jenny chuan ri ru siam felin tlereu te chu leinge ya tumta a meni lom lu tuk chu in thup sham shamin tlereu man te chuan Miss Jenny ril ru an thlak le mai aring dewa mase Miss Jenny chuan tlereu te chu leinge ya tum tlat se ni meni chuan poisa pek dan tur te shilfiain an manager mutur chuan a chuak le ta a kongka a chwa chia chuan meni chu loma lamin chu tianga thil man to tak le du customer mu chu alom le ni ti chuan an manager nenin bia in meiche pakhatin tlereu man to taka le du thu chu washil ta a chuti lai tak chuan linda in chocolate kenga VIP room lama pan lai chu wa mu a manager ne na anin biak lai chu kalsanin lindai chu awa pan ngal wata lindai chuan meni chu puya du wangani thu lo shila mase mini chuan lo du lovin an pani chuan thil ken lai chocolate chunin chu ta a an manager chu ron kalin lindai chu meni ne na an buai pui thei thu ron shila lindai po thinrim takin akal son ta ni meni le an manager chu VIP room lama chuan lotin manager chuan an thil kalpui dan te Miss Jenny chu shila atlereu te pe ani vele an biak tur thu te a phone number da tur chuan a shila Miss Jenny chu meni client ani wang chuan meni chu alung oi vak lawa Miss Jenny po chuan meni mail him lo chu ron mu in manager chu meni ron biak tur thu a shil ta zoka ti chuan ni reilo te nuwa ron le te intiamin tereu man pek fel chu an tikluta ni dora manager chuan makti de uma se aduang chuan meni chu Miss Jenny number alak tir ta a Miss Jenny po chu adora thok zong zong te chuan tha in dora chwa san ta a dora thok te chuan meni thil shalwang chuan lompuin kutan beng durdura lindai ro chuan Miss Jenny chu mi bum mangani ringin social media lo zong ve mek bok
many phone chu mu fu lawin mi zong boy lai tak chuan Miss Jenny phone number chu lo delete sak daya many phone chu om na nga ya ada le ta ni many chuan Miss Jenny phone number bo ta dai mai chu makati le a ni reilo te a Miss Jenny po dora chuan ron kal le a many po alo lom le ome mase Miss Jenny chu atle reu leina tur poisa nen chawa ron kal lawin a hun kal to lung chhia thlak tak chanchin nen aron kir le thung episode ni na chuan many tho pui zoi chuan many chu Miss Jenny ron kal le hun tur lo zota many chuan in tia mange in Miss Jenny chu lo kal le don thu lo shilin chuti lai tak chuan andor lu na Miss Jenny chu lo langin dor chu ron lu ta many chuan walom watin zoi chu Miss Chen chu VIP launch lama shwai turati in thil ti fel turina kal thung dor manager chuan many chu ron biain kumthum chung lai chu tianga thil man to an shal to lo thole Miss Jenny chuan an tlirewale chuan many po sales manager a akai san ngei arin thuaron chila many po chu phur zwalin VIP room lama Miss Jenny ommek chu awa muzui ta ngala an pani chuan puisa pek dan turte soidonin many po chuan a thil lei turte chu an en fia le a Miss Jenny po chuan aka ron phorin many chu aka ta puisa omte chu apasal ne na anin chenna puisa ni thu chu rilunat mel takina shila apasal ne na an ri thei thin zia le natam tak thok chunga taxi company an din dan te shilin tlanga ram pakhat an lei dan te le chulai ram chu sarkarin rel kongata na an man dona wanga an shal tak dan te le an compensate mu wanga an ho sakta ka wanga apasalin a me ron roi lu thu te anin chen tak wanga a chan pual puisa ne na chwa tak thu te chu shila many phurmel po chu khongai na ronin thlakin Miss Jenny chanchin chu ngai thazela Miss Jenny chuan apasal mei chuan thomno man to tak tak a hak thin thule chunu ne na a in te khin tak wanga dora ron lu tani thole a poisa chu man nge ya du wanga an tlere le tu mani thu meni chu shil le a Miss Jenny meni ka ta pek rwal chia chuan an manager chu ron lut ve in Miss Jenny chu payment pe turin ron ti a ma se meni Miss Jenny thon thua sha nu chuan leitir le lo mai du na ri ru nein an manager ne na Miss Jenny kallai chu a en ringa aril ru chu nuam lo tak zetani Miss Jenny chu ina hoa in ngai tua thale tur chuan ati ta a masi chung thil chu angai tua na mai lo ni in manager chuan meni chu ron kovin meni chuan Miss Jenny ka chu a swipe ta ni Miss Jenny dora tanga chuak chu thla in VIP room lama alet le a Miss Jenny thutna chia chuan thuin Miss Jenny chanchin chu ngai tua let ta a many po sales manager a kai sangin a thopui pakhate ro chu alung oi lo le a many chu anha chan pha hial theina turin thanga kamzui ta bokani episode 3 na chuan an manager chuan many chu akai san thu shilin a thopui te chuan an lompui liama an thu soi chu nunglama tangin lin dai chuan alo ngai thlave renga many chu lompui na thu po a hlan ve du lawani an manager kalnu chuan lungoi lo mel taka many chu panin an customer mi pakhat lo lut chia chu lo boy pui turina ron chila lindai kalnu chuan zoi te in lindai chuan adin hun lo alana many angai thu shilin many po chuan an customer thar chu avalom ta a an dora avoi khat local na alo ni bok nen chupa chu chong ni na mi pathom no zorna lama chuan a shwai ta a chupa chuan thomno te leidu in many chuan a phei khok bun tur a pui ba ka asote chu siam rem saka chuti lai tak chuan chupa chuan many kut chu abo tho shilin many chuan la son watin ngai damadila many in ake kora siam rem saklai te chuan lo nuin many ril ru ne nan engwanga chu tiang ki kor thange ni ti te chu shila many chu an nai zwal theinan azak noya chuan a phuar deuh tho shila many po chuan akor hak in me ti tho te chuan minalo tum ve boka chupa chuan dar thlang lama nor nain a number dil ba ka mamone iphot chuan pui a in tiam bok many po chuan pek chu lo in tiamin a korte chu beka athun saka dora tang chuan a zui chuak ta a many chuan receipt chu pek an tum chuan chupa chuan lo la du lovin many chu kopona ta na aman thei chuan nei turin alo ti a an pani chuan receipt chu in nonin chupa chuan many chu afala bia ka du tho shilin dorsir lama chuan in betorin an pheita a chupa chuan many chu chwa puya somin receipt po chu thilpe kanga ngaya la turina ti a
mase mini chuan lo du lovin chupa in nei zungbun chu a mu wang chuan alo hnial ta a receipt chu a pelet le ta a chupa chuan lo la in thinrim tak chuan a met khora apaya akal san le ta a sin dot le a chuan mini chu conference room a thuin board of directors tenen chuan an thu hawa meeting an tran chuan mini chu an client pakhatin chuata pai receipt chu mu ni in kopon mu na na thlengkwala pu ni a an manager chuan mini channan tong chuakin chutiang mi ni lo ziale akai san chau thu soima se director te chuan athil ti wang chuan ban tir nge yan tum thung mini chuan thiam lo na nei lo ziale adik zia hailan nana hun petura ngenin director te chuan adik zia hailan nan nikhat hun an peta a an na ba no chuan mini chuan an customer pa te company lam chu panin a receipt chu diklo taka aman lo thu soi turin awangena masi chupa chuan apui theilo thu lo soin mini nangin ngial po chuan aril ro so son do lo mini po board of directors tenen atuka in mule in zoi le an tho pui pakhat chuan an meeting chuan ron ti buai ta a mini thiam thu proof na an nei thon ron soya an CCTV footage show ende turati ni in mini anga lem changa receipt man tum tu chu an mutheya mini chuan chunu chu tunge ni ti a shemai theilawa social media athlak tam tak en kwalin chunu chu lindai a chianu ni ti an chi chuak theita ni dora thok zong zong tele an manager ho chuan lindai laka thodik sha tum chuan an kala mase lindai chuan in chiran hekin alung oilo zia au chwa puinan alo mangthunga meni angchia anna a thorim thole akai san velo wanga alom lo thu ba ka meni wanga ni thu chu soin meni ro chuan akai san na chan chu anna a thorim wang ani tholo soi thung mase lindai ngai dani ro ani lo le thunga an tho pui dang te chuan lindai chu ron chwa chal hlomin an manager chuan alo beng dai ta hloma meni ne na chuan lindai chu engtianga ti nge du ti zotin meni chuan dananga thil kalpuya du tholo soya lindai chuan a batch potla in thinrim takin a chwa santani khati zong kha he movie kan thirle tur chu ni e